Ukraine ram run ni thumna inrin ni khan Russia sipai te chuan Ukraine chim chak lama an khopui pakhat Melitopol chu an la ni in Russian news agency Interfax chuan an soya mi hring nuai khatle si nga vel chen na Melitopol chungchanga hian Ukraine lam chuan thu chua an nei lo thunga Interfax thu chua hi arin tla kani chuan Ukraine run na kalmeka Russia in khopui lian tham an lak na masaber ani don tinane India ram sana a nizanda rukvela khan Russia sipai te chuan Kiev khodai fem an thlenga Belarus atangin Chernobyl nuclear power plant an paltlanga voin khan Ukraine mi pui te chuan ral thua man chuwa an khopui chu ven him an tum hlea Russia hian an rampum pui chu lak sakvek an tum ninan ngaya mase Russia chuan an tumber chu sarkar pai thla kani tian soi thunga nizan lama khan inbiak na chungchang te po soi chuane Russia chuan Belarus khopui mingsa inbiak an rota mase Ukraine hian do kan kil don ani chuan Poland khopui Warsaw niro se antive thunga inbiak na anla nei theilo hetilai hian Ukraine President Zelensky chuan atop thlenga antran tur thu asoi chuak ve thung Kiev khopuya hian inrin nizinga khan civil mi te chena chu missile manga ka fu le ania thile hlia manomem ti chu hria tanilo Russia sipai te hian thuang thu matangin Ukraine an beya ani khatna khan Russia sipai te chet na chu khopui pathum marlama Kiev chimlama Kherson le khochaklama Kharkiv te anlodanga Kiev hi Russia sipai te chuan thleng to ma se achung anlalu theilo nia tarlan ania Kherson po anlato nia soite aom thuak thuaka ma se fin fiana aom lo thung Pentagon atanga intelligence thu chuale UK Ministry of Defense chuan Kiev khopui chu Russia sipai te chuan hualan tum ninan soi Ukraine Health Minister soidanin inrin ni jinglam thleng khan mi za somkwa pariatin nunnan chan toa chungzinga mi pathum chu naupangania mi sangkhat za som panga in liaman tuarto Russia lama sipai sangkhat vel anthi to ni in Ukraine lam chuan an soya mase Russia chuan hei hi alanem het lo thung Kherson khopui hi sipai huaisen pakhat chuam lo se Russia chuan anlak na arei tongotang nia soi oma chu sipai ming chu Vitali Volodymyrovich chane Crimea tangin Russia sipai te chuan Khersona sipai yomna chu puak thei thil nen anron bituma reilo te hnuwa tank nen aron thok chuak zui tangal Khersona Ukraine sipai te tan Russia ralian lodan tum chu ahu phurom khermai mase chu khopui chu anla ni chuan Ukraine tlom na a intran don Russian tank te chuan Kherson khodai fem anron thleng toa khopuye lu turin Henicheks lei chu anron zo angaya he lei hi Crimea le Ukraine thlunzom tu ania sipai strategy atanga ngai tua chuan kongpui poimo takane Khersona sipai in khwarte chuan Henicheks lei hi anti chiani lo chuan Russia leilam sipai ronlu tur chu andang zo don lo tianthria a anti chia tangai Marine Battalion an engineer Vitali chu aron pen chuak ta chu na lau omle man mo thlak box si thok tur chuan aron in pe ne leya chuan puak thei thil thahnem tak kama Russia tank le lir thei om khau ron thlen ma ngeya thlo dar vek tur ania Vitali chuan leya chuan ra puwa bom chu an kamta lei chu athuya wangin hun a heng reng hle alakam zo man lo leimor le lama chuan Russia sipai te chu anron langta truam maya Vitali chuan a in thiar fi hlimani chuan ati chehman don lo ti hrechiang hle athian te hne na chuan lei hi engti zong po kati chia tanga yani atia atna hlen lowani chuan Kherson khopui chu atlom ngal don ti hrechianga in thiar fi hlim lovin leya puak thei thilom te chu awati puak ta zoka Russia sipai mason zel tur vengin anun na awahlana lei chu ati chetane
a in pek na wang hian Khersona Ukraine sipai te chuan an nom hmun an son theya tran kho tura in siam rem na hun an nei pha ta bok Russia sipai te chuan kong hlazok an zo angai ta ni in Ukraine sipai lam chuan an soya heti chung hian Russia chuan Kherson hmun tam jok chu an lua to a Russia le Ukraine sipai te in ka na achuak na sa hle anin run chan chu engpo lo ni se Ukraine hian tlom mai an tum lova an ram tan chuan an huai sen hle an president Zelensky chu US in an ram chua sana in thiar filim turin rotna an siam saka mase Zelensky chuan heta in dona oma kan ramatrang hian tlan chuana tur lir theyemo thlo theina kamamo lo silai mu ni kamamo jok ni tina chang President hian asipai te chu Russia hne na in peturin thua pe tia thangna sa boka Zelensky chuan Kiev khopuya ngei silai kan choye tin in pek tumna om lo thu asoi ve thungane Kiev khopuya hian kholaya anin kap to niin Ukraine chuan an soya Russia sipai ten an sipai hmun pakhat lak tuma an beina chu an dang kir thei nin an soi boka Russia in Kiev khopui lak tuma abeina chu Ukraine sipai te chuan tran khoin andang kir theya Russia sipai te do hian Ukraine sipai te chau an thok chuak lo civil mi engemozat anin petoa Kiev khopui mun then khata chuan voin lama ral thuam sem chuana te po om ral thuam an momo beldon ti hrein France le Holland chuan Ukraine chu ral thuam hmanga puyan tuma Holland chuan silayan pek tur hi an soi chian hnuwa Ukraine president chuan France poin ral thuama pek bel tur thu asoi nina tarlang vebok Russia sipai te tan ani khatna an hlotlina manson duai lain ani thumna ero harsatna an tok veta ani khatna khan abuang thlapin an che Ukraine sipai te hmun poimo le invena hmun te an bei chat chata arang theyang berin Kiev an pan ngala ani thumna jinglama Kiev khodai fem chu an thleng theito masen tumanga chak chuan an che thei ta bik lo ramrikana sipai tirlu mai hi chu thudang ania ramkhat khopui sipai ten an thei to pa an lo ven himte achunga cheng ten nuna tha pa ven himan lo tum lak top mai chu arang tak tak thei ta bik lo Ukrainian an lo norlet ve tlat to ne Russia hian thlona hmanga chetna Ukraine in an chung nungjok ti chu an khopui pathum te an beina hian an lan tir hlei thei bik lova hei hi chan nia US le British intelligence te soi chu Russia hian intelligence lama thudon dik lo an neya sipai hmun an be then khat chu a hlui to Ukrainian an man mu mal to lo te an ni anti Ukrainian van boruak ven himna ral thua man nei te chu Russia hian ti cheto ma se Ukraine Air Force te thlona an la thok chuak theya Russia chu duang thalin an che thei bik lowane Russia sipai te hi atlang puin chhun lama an che de ubera zan lama che tho thin US sipai te ne na khai khin chuan zana hian an chena lem lo mase heng zong hi danglam thut thei rengani ti Pentagon chuan an soya Russia hian asipai mun thuma thena mun khat nuai khat le singa tanga nuai khat le sing kwa vel chu Ukraine run tur hian ada a sipai tamjok chu engtik lai poa tirlu theireng anne indona lamzir chiang tu te chuan tuna Ukrainian anlo dan cha Russia sipai te hi ahma hruai annia anni hian kong an lo sial theiani chuan anwa ron thleng le tur te chuan anin dan cha na khopui pathum chu na zokin anla ron bei tura an ngaya chuti rualin khothlang lam chuan Russia hi anche tumdanang chuan anche to big lova Ukraine chu anrina in ande khirwangani ti hi anthria danani he in run hi abula in tran chau anga angai theye anti Russia sipai thok chuak zinga hian sapel tu anti maitrin chechen sipai te po anoma hengmi te hi Ukraine politician le ram hruai tu te an sipai hruai tu te that tura
tir luan ni tia soya oma Zelensky yan an bitum ber chu kani ye ati tenen khan a in rem ta ome ani lo po Ukraine sarkar le sipaya challang tak tak chu an bitum zinga hian antel Ukraine ko pui ki fa chuan lei hnuai rel te chu an service ti to pania rel chol mun te chu puak thei thil laka in phen na ta nan mang US lam ngai dan chuan Russia chuan Ukraine ram hruai tu te om na zon chua missile manga thron chu atum masaber ani dona chu chun hlotlin pui theilawani chuan Kiev chu anramatranga chu chatin an hualanga Ukraine sipaile mi puite an la trangzel ani chuan Russia chuan asipai chakna chu Kiev hian asorbing dona Kiev chu tunaina sain indona mual munom lo taka achuak theyang anti acheber donin Russia hian thermobaric ral thuam puak na maile nuclear ral thuam ti lova athok chak ber chu amang du thei heral thuam hi kumsang khazakwa somruk chowa an siam to neya apuana khuwa ringot po metar zat hum vela zaute ani theya khopuya manchi takniin voi khatpu ka hian mi zatelin nunna anchan thei turanga yene Russia sipai te chuan heral thuam hi kumsang khazakwa somkwa pakwa a chechenian indo voi ni na khan an khopui grosnia an lo mang to a he khopui in te chu aphin ne viau heral thuam hi US chuan Afghanistan a alo mang to bok UN Security Council a anin bau na hi chu UN nep dan tilang tu mai ani awangin tarlang thui talovila Russia chet na dem tur hian resolution aluta adem tur ber Russia in an veto deu ngeya China an haya India point vote an thlak lo do kan kila in biak na lam chia hetiang thila thleng hi awan duai thlaka he boina hi in biak na bakin chin fel thei ani love tin vote thlak du lowane India hian Russia laka chuan trongkam na tak tak han mang thin ma se apoi mo lai UN a vote thlaka athrian ni na alantir le ta tho Myanmar ram buaina te Ukraine ram thil thlenga te UN wanga buaina achua lo pha kan hreta lo zel hetila hian US chuan Russia President Vladimir Putin a hrekna kalpui antum tranta a US Treasury Department chuan Ukraine runa hian Putin le Foreign Minister Sergei Lavrov atechu anmo puber ram khatruai tu an threk hi thil thleng kha takania Putin ma hian North Korea Syria le Belarus ruai tu te an lo hrek to ne